bidang ka ngak dewa inga do silo kan so dang a problem a khanin kha na shiklam pang Alzheimer te Parkinson's level de kai ram lu zoe kha ho kha Ừ, an estimate dana jon secondly tin yani Alzheimer hi mi an diagnose an titan ka tiang kha ừ, an diagnose à luar tổ lên mẹ, treatment a harnas dam do ke tho thelon chan cho a rei tol tu pe putara te pitar ờ, te ni to tan ừ, kalau ngai to chu early diagnostic thei ngam ei ke mani ko mang rol vela te hian lo ừ, diagnose ta se lo screening te lo ta se prevent ừ. thei ngam i vel ka Ý mò, chúng ta cho technical đó là rồi lên cần xem người đang cần đâu um sẽ tiêm sẽ. Mà đi khanin panasa mo proceedings of ang lawa khan um panasa. Kata khanin kan thian nu hianin Oregon na kan thopui no hianin antibody pakati an muchua kan chu. Chu chu early ange early atanga bit stage well by na ange mochen dam na pe thei turin an clinical trial an nei clinical pol long pre zo kala ni animal stage a khanin an la nei ni chama chu chu ne izo na chuani e rin ai hian hemi science hi kal chak lo ni chu mana tang khanin entianan tau protein le amyloid le alpha synuclein ti ho kha um kan angai reng hi voin ni thlengin an la soi ni chu chuanin progress hi a om hlei thei lo ni chu a chan chui soin khanin alan chhuam na chun lo tlai to lu tuk ta yeah e alo om khom na sa to ta hai ta blood brain barrier cross a dam doi han pe turin atlang chho mo to sia kha wang khanin e enge early diagnosis om thei chuan chut luk chum lawang genetics factor la hi an hmuchhuak hlei thei lo association hi mo an report ma se a predict hlei thei lo ni chu chu kong chuan ye kan enge ala progress ta lo khop merin ai chuan Ja, hello ne bis auf die filter ka zil oh ka yeah mai ka thal to good question